Awle thlir tute in zavaiin chibai vek ule. Tun tumah chuan Damba bial inthlan campaign ah kan Chief Minister in chakma chungchang a sawina te kan riak dawn a ni. Dampa bial an inthlang dawn a, tan a na khawp in a lang a, party hrang hrang an tang hle a. Chutih rual chuan kan tawngkam thenkhat te mi hahawlh zawng tak a awm ni te pawn a hriat a ni. Tichuan tun tumah hian Mizo ram leh hnam vai em em mai ramri buai atanga ka lo podcast pui tawh thin nun fela han biak pawhna neih kan tum a. Ani hi accident te lo tawk a, khum betin a awm mek a, marawh chu kan kawm thei dawn a ni. A rawn veiral nasa khawp mai a. Chu chu hemi chungchang hi ni. Chuan kan hruaitu hmasa ten Mizo mipuite leh Chakma inkarah inhuatna chi an lo tuah a, Chakma kan hruaitu hmasa ten huat dan min lo zirtir tawh thin a ni. Hei hi Silisuri lama an campaign a ni a. Mnf lampum chu Mizo National Front a ni a, Mizo hnam tan chauh a din a ni. Mnf awtawh hi Holemalan Mizo National Front, Mizo Zadawr Somaj Sibi Holena Tarar. Umm, Mizo te hi kan tlem em em a, Mizo ram kan lo ti ve a, marawh chu hnam dang te ram te pawh lo ni ve ta a, chu chu Chief Minister meuhin an sawi hi Eh, a beng a verh em em mai a, kei pawh riak ka tum lo a, mahse kan han ti chawp chuk chuk a, chutih lai chuanin neutral kan nia keini chu a sawi ngam lo leh sawi hreh hi kan nei vak lo va, chuvang chuan. Chakma tan mnf hi din a ni lo. Hei, khalai tak kha Chakma tan mnf hi din a ni lo. Chuta mnf party dang a sawina ah khian Mizo zawng zawng awmna mahse Chakma an tel ve lo tih lai te khi eng emaw sawi a tulna leh aw ka ti. Matei ei mnf party pawh Godon Gura nawi. Zpm erawh. Tawng lettu an awm a, Mizo tawng pawh an hrethiam lo tam tak an awm a ni hmel. Chu Zoram People's Movement tihna a ni a, Zoram a awm zawng zawng, mi zawng zawng a huapa kan za vai a ta tur a ni. Zpm awt dawl. Hei, sawi tha chu an tih awm viau sia, Zoram People Movement chu Zoram chhunga mi zawng zawng te huap kim a ni tih a hming a kha a ni. Zoram. Parliament ah dan anga din a nih tawh thu te teng te pawh sawi a ni a. Hnam feeling la na deuh hlek hi chuanin an vei khawpin ka hria a, an riak nasa a. Pakhatna chuan kan hruaitu hmasa ten Mizo mipuite leh Chakma inkarah inhuatna chi an lo tuah a, Chakma kan hruaitu hmasa ten huat dan min lo zirtir tawh thin a ni. Umm. Tunhma kha chuan Chakma rama unit din lo tih te kha sawi lan a ni tawh thin a, mahse vawiinah chuan a hmangaih ber ber kan ni leh ta a ni. Mnf Chief Minister Pu Zorama Chief Minister lo ni tirh khan eng ei tih hmasak ber ang ti an zawt a, Chakma District Council ka thiat ang a ti a nih kha in la hre reng em? Chakma District Council hi Parliament siam a nia, a ni thiat theih a ni lo va, a thiat ta lo a ni. Chakma District Council a. Aw, khalai tak kha Hetiang te Chief Minister ram hruaitu lu berin a an sawi ta mai hi party hruaitu tu te maw sawi awm lek ka ti deuh hlek a, a chhan chu eh Mizo kan tlem em em a, kan ram pawh a zim a, a theih lo nih pawn eh ngawih bopui ve mai mai hri awm tih te rilruah chuan a awm. Campaign line thusawi nen hian a inang lo deuh hlek em aw ka tia kan thu kalpui dan hi. Hei hi Pu Zairemthanga'n a rawn dah chhuah a ni a. Aw. An buaipui tham tak tak an lo ni ta a. Mahni lawkah NGO Coordination Committee in Chakma chenna ramah party tin candidate siam lo turin min ngen a. Tunah hian chu chu party thenkhat te chuan party dang zawng zawng an ni ber mai e, keini tih loh chu an bawhchhe ta vek a. An bawhchhiat an bawhchhiah ni mai lovin party pakhat phei chuan Chakma Vibrant Nation te an va tiam ta a ni. Aw, thuneihna an chan meuh hi chuanin kan inhmangaih siak leh emaw tih mai tur a ni a. Opposition lai an nih hian ram leh hnam an vei em em a. Engtik lai pawh hian vei mai ila tha tur a ni a, hei mahni lukah tiang khawp khan a va sawi a, mahse hun hmasa lamah chuan patriotic thei ang berin tian a sawi leh bawk si a, chu chu kan Chief Minister hi mi tam takin an demna ni te pawn a lang a ni maw? Tunah sawn CADC-ah. Sorkarna tel tumin mnf leh Congress hoin bjp kunin chibai an buk mek a. Kan politician te hian tiang hian an ti leh mai thin a, party politics pawh hi ring zo tawh lo hi mi tam tak an awmin ka hria a, chungte chu kan tarlang duh bawk a ni. Awle. Aw, Pu Nunfel, hei Dampa bial inthlanna tura campaign boruak a sosang khawp mai a, thahnem ngaihluatah hnam thil teng te pawh an sawi chhuak nual a, Silisuri lama kan Chief Minister ina a campaign na hmuna kha a lo sawi kha kan hre vek tawh ang a, chutah chuanin Chakma Autonomous District Council an nei a ni. Chulaiah chuanin mnf chu chutiang khatiang ih Mizote tan cho a ni a tih te zpm chu hei thahnem ngai lutuk ang deuh khan dan anga ih pass a nih tawh avangin thiah thei a ni lo. Chutiang khatiang keini chu chakma pawh kan huh kan huam vek a ni tih ang zawng khan a sawi ta a. Ram leh hnam i vei a, engtin nge lo riak? Aw, a a hmasa in maw Pu Mamuan khalaiah khanin keini chu neutral kan ni a, political party engah mah kan tel lo a, i hriat angin hun hmasa lamah mnf pawh na takin tikhan kan duh lohna hnam thil angah chuan kan sawisel mai a, khatiang ang deuh khan thenkhat hianin mnf emaw Congress emaw hi min ti ta tlat thin a, hei chu Hei an hresual deuh niin ka hria a, sawifiah hmasak thain ka hria nih chu. Awle awle. A chhan chu tun sorkar lai mek hi zpm a ni ta a, political party a an dik lohna kan sawi avang khan mnf emaw Congress emaw kan ni tihna a ni lo tih kha ngaithlatute pawn min hriat chak kha ka duh a. A dik chiah lo. Tichuanin khalai bikah kha chuanin Ania, Chakma chungchanga hi rilru hi a kap hle a, kan CM ni ta mek Pu Lalduhawma ngei pawh hi a CM hma zawng zawng pawha ngaimawhtu leh hling a ni, Mizote tan hling a ni titu ngei a ni a. Tin, MZP ina Data an lo collect tawh zawng zawng hmanga khatiang anga a theih chuanin Chakma Autonomous District pawh chhiah a ni emaw, foreigner dan loa awm an awm a nih pawh hnawh chhuah khatiang thleng kha kha hun laia rilru niin ka hria a. Amaherawh chu hei tunah sawrkarna fawng an han vuan ta chiah a, heti em em a an han tlawm leh ta hi a mak chu ka tia. Mihring hi a lo va innghahna tlak lo ve tih leh tin amah kan CM ngei pawh hi principle nghet a nei lo nge ni. Hnam ram leh hnamah hianin a rinawm tawk lo em ni tihna thleng hian keimah chuan ngaihtuahna pu ve a nih chu. History thenkhat pawh kha a rawn sawi lang a nia engemaw chenah chuan a dik a. Chakma Autonomous District Council a lo din a, a lo din khan mnf leh Congress khan lawmpuina An thawn ve ve a ni, anmahni Chief Minister letter head hmang khan ih a dik takah chuan kha pawha kan lawm tawh lo history han hriat hian maw ih chumi piah lamah ih khatia engtinge kan han tih ang face to face maw inhmachhawn ngei a nung chungin kan ti kher teh ang khatiang ang teh meuh a ih Chakma te duhsakna awka leh helai a ram leilungfa dik tak te Mizo te leh organization hrang hrang pawh va dim zawng anga tawngka a va neihna hrim hrim pawh kha Mizo leh Mizoram leh Mizo hnam pawi sawina nih hian ka ngai tlat a, hnam thinlung atanga nih chu mnf mit emaw Congress mit a ni lo a. Hnam thinlung atang chuan kha tawngkama kha hnam pawisawiina, hnam phatsan hnam phatsan duhna thinlung pu atanga chhuak ni hian ka hre tlat mai a, a pawi ka ti a. A ni le, tun hma a lo tlang lo pui thin ram leh hnam a vei ve thin hle in ka hria kei pawn khatiang ngaihtuah khanin tuna thusawi hi a inang ta lo viau a, a demawm ta viau i tihna deuh a ni maw? E kawng tinrengah a a dem awm tihna thinlung hi ka nei ta nih chu. A chhan chu hei IPS te a lo ni a, hei ama mimal chungchang a ni lo thei ta lo kha tia han sawi tak ah chuan hetah thenkhat chuan MNU an nih atang te ZNP nih atang te an lo vuan char char kum upa thlengin engtinge kan tih ang umm engtik nia emawni chuan kan la independent ang tih tawngkam te kan la inzawm khawm ang zofa te kan la ding chhuak ang tih ang chi te chu tih lai karah hetah kum upa tak tak eh enge I i Chinlung people maw CPI eh engtin an tih kha Pu Chhanhima pawl te maw Israel thlah kan ni tih ang chi khang ho te thleng pawh khan keini hi Israel thlah lawm kan ni tih te thleng pawh khan va support a ni ta a ni. Tichuanin A support zim telh telh tihna a ni maw? Aw a support tawh kha a a hnawl zel tihna ang a nih chu. Hnam ṭo bul kan chhui ang tih thleng pawh khanin i Chu chu thil kal dan zel a ni ta. Mahse, rorelna fawng a han vawn hian ram leh hnam hnuk thil ang chi reng reng a hi a tlansan zel ta ni mai hian a lang a. Chu chu a sawi teuh tur chu a awm ang a. Riak dan chu ni ta mai a tawh. Chuan sawi tur a tam ang reng si a, chuan ka zawt phawt cheng a, history te pawh ka la zawt cheng a, tun tunah hrelo tam tak a tam zawk hi kan nih ka ring a. Chakma Autonomous District Council a lo ding ta a, hei hi engtiang a lo ding nge a nih dan anga a din a din hun chho bawr vel hi i hre thei angem? Nia helai hi tian han sawi ta tawp mai la, Mizo Mizo te kha kum sang Mizoram bik hemi a hi kum sangkhat zakua 72 I kum tir lam khan UT kan ni ve ta. Aw. Tichuanin khami hma khanin UT kan nihna tur te leh khatiang boruak bualpui khan Regional Council kan tih maw Lai leh Mara te an khang ho te khan an dinhmun te ngaihtuahin phairam an kal te mai ang Central te mai ang an han Buaipui chho atin Assam hnuaia la awm kan la nia District Council ah khan. District Council pakhat ve mai kha te. Aw kan la nih khan tikhanin an Central te nen an indawp thin a. Tah chuanin ih kan unau lai lampang te pawh an ti dik lohna lai ve a awm mai thei kha mi CD CADC lo pianna ah khan an rin lutuk avanga thil ni lo lo thleng ta te pawh awm ve thei bawk a ni. Kan va indem ni tawh chuang lovin vawiin mi a inharh nan hmang ila ram leh hnam ang zawngin tih kha ka duh ber a chu ni ta a. Tichuan kum 1972 April thla khan CADC hi a lo piang ta a ni. Aw. Tichuanin a hma zawng chuanin kan sawi ang khan Lunglei te, Lawngtlai te khang hnuaiah khan khang chakma ho kha an awm ve mai mai a. Amaherawh chu anni ho khanin Chakma Autonomous District Council din an duh avang khan thiam takin a Mizo te zawk kha min bum letling ta zawk a ni. Tichuanin kha Chakma Autonomous District Council hi dan anga din a ni a, enge i India Parliament a pass aw Parliament a pass tawh a ni a, thiah theih a ni tawh lo tih tawngkam te kan hmang fo thin a, hei hi sawi ka duh a. Kha kha kan inrawlh lawk na kha kha tun hma pawh khanin i ZPM sorkar hma khan Pu TBC a kei Pu Hriata te nen nang nen kan sawi ho tawh kha a ni a, chakma chungchang kha. Ka ta pawh khanin kan thuthlukna deuh kha dan angin siam a ni tawh a tih kha kan englo dan kha chu a ni tho a nih phei chu aw. Nia, khawlaiah khanin i kan van nei a, India ram hian thil a tih reng reng hianin keimahni bikah hian hmeih emaw tih sual hi nei kan kher peih lo mai mai thin zawk ta. Chuvang chuanin entir nan thil lo thleng tawh a, enge Pu Laldenga ten rawn hawng a, CM dinhmun, CM dinhmun te kha an han inhnawn ta mai a ni. Kha kha India Constitution nen a inmil lo a ni. Maw an inhlan CM nihna hi khatia inhlan chhawn mai theih kha. An inpen theih mai kha a ni lo, dan a ni lo ta. Pu Lalthanhawla Chief Minister tur a ni a tawh. Pu Lalthanhawla Chief Minister lai a nia. A pa pek kha a ni a tawh. A inpian tih vel mai mai kha a ni ta, kha kha Constitution a ni lo hrim hrim a. Sawi ang deuh khanin ukil te pawn a tawng mawi lo ni lo se fiamthu an tih ang deuhin ukil te pawn Court room ah chuan zu pawh tui an chan tir thei tih ang deuh khan thil hi duh chuan sik sawi thei leh khatiang ang kha lo ni zel a. Tunah pawh Chakma Autonomous District Council hi chhiah tum tak takna boruak a awm chuan a thei loh titu Chakma politician te pawh a hlau hlau an tang a ni. Khati laia kha Chakma District Council, Autonomous District Council a hi thiah tumna hi vawi engzah vel nge lo awm tawh le? Thiah tumna tak hi chu. NGO ni maw, political party ni maw, manifesto a ni maw? NGO a tawngka ringawt te hi chuan vawi hnih vawi thum te hi chu awm ve tawh a. PC party hun, PC ho khanin kha kha an resolution kha an pu lut tawh ta a. Amaherawh chu Congress leh mnf khan an rem tih lo a hun lai khan. Chumi hnuah hei tawngka chuan kan CM chhuak ta Pu Zoramthanga te pawn tawngka chuan an sawi a. Khati ang deuh khan a thiah tumna tak tak movement a hi a practical in a takin ke kan la pen lo hrim hrim a. Chuvang chuan tihianin a theih loh hi kan ti leh thin a. Article 244 hnuaiah India Constitution hnuaiah buatsaih a lo ni a, Sixth Schedule kal tlangin maw? Tikhan amaherawh chu Sixth Schedule ina Chakma Autonomous District Council din dan tur tih a dan siam ang thlapa kalpui a ni chiah ta lo a ni. A chhan chu I khalaia te pawh kha zau taka sawi theih a nia, amar chu kan sawi vek seng lo ang a. Aw, a chhan chu kha Autonomous District Council awmna tura mihring lo awm tawh te, kha mite ngaihdan kha a pawimawh a, kha mite survey kha a pawimawh ve tlat mai ni. President emaw Governor in emaw thu nei viau mah se, a ram leilung fate kha Autonomous District Council lo awmna tur ram state a ni emaw UT emaw kha mite khanin committee an nei a, an survey report te khang zawng zawng te tel lo chuanin Heta constitution a ni emaw ni lo emaw lam a ni lo khanin ih anmahni khanin kha Chakma Autonomous District Council lo siam ngawt a kha dan kal a ni ve leh ta tlat mai nih chu. Chuvang chuan khalai boruaka pawh kha ih thil thui tak chhui chian ngai a la awm ta a. Sorkarna han chelh meuh chuanin vote a pawimawh si a, unit kan din lovang tih te pawh kha awmin ka hria. A sorkar lo hian huai zawk zel a, sorkar loh lai hian kan huai zawk zel ni te pawn a lang ta a. Tin chutih lai erawh chuanin hei Chakma unau te nen pawn kan inchenchilh nasa a, hmun tinah tlai chuanin anni pawh dan ang diak diakin mikhual an ngah lutuk deuh te pawh a ni ve thei a. Engpawh ni sela khatah kha chuanin in u in unauna ang zawng khan lo ngai ta ila maw khua leh tui tha tak nih ni rih mai se maw tih ang zawng vela kha kan inchenchilh ta sa sa nih chuan kha lampang kha enge han sawi duh daih nem. A awmzia chu kan in unau thei lo hrim hrim a, a kan ngaihtuahna leh maw kan culture a inang ta miah lo a. Anni ram nei lo ram nei tum reng rengin leh khatiang ang reng renga rilru an put lai kha keini in dik takah chuan Mizote kan rilru tha a, vai pawh ni se, Bru pawh, Chakma pawh ni se kan Benela thian angin kan kawm mai ta thin a ni. Mahse kha mite khan Mizo rilru ang lovin hma an la thin ta a ni. Chuvang chuanin anni hi anni hi enge foreigner India rama cham Mizorama cham rih anga treat mai tur an ni ta a. Enge tinge vote te kan pek a? Enge tinge ram te an neih? Refugee angin. An awm ve mai tur a ni ta Mizo ni. tawng pawh lo thiam tha thum lo a nih kha tiraw? Ai, an thiam Zubi tha zubi duh lo. zubi zubi Aw. hmanga awi tlei an ngai tlat mai a. Hei, kei phei chu ka thinrim kha hmanzanah khan chakma ni i awm deuhin ka hria a, min rawn vo ka tih kha phone in. Chutiang khawp chu a ni ta ni. Ka rilru hi an ti na lutuk a, chulai kara kan politician ten a An han tlawn ka hmuh phei hi chuanin Mizo te hi kan chep ta zawk a ni hi a tih te hi ka rilru ah a awm thin. Ram zau takah cheng mah ila maw Mizoram zau ah hian Kan naupang a kan hnam a te si a, kan ram a zim bawk si a, kan ram an luah hek hum bawk si a, an thang zel bawk si a, nakinah civil service te central service te An thiam si a, kan DC ten la ni fur mai ang an tih ang deuh hi a ni ve tak tak a. Emaw, UN ah pawh khan, UN ah pawh min lo hek a, ka zuk kal tum khan human right an hotu nu khan chutiang khatiang chuan kum 2014 ah report ka dawng a, chutiang khatiang chu ni min ti ta mai si. Tah chuan ka insawi fiah phah a hrep a ni chakma vang hian. An va thleng thui ve. Aw, chuan Mizo te lah chuan UN ah chakma pakhat hmeichhia thawk a kan tluk lo te an ti a. Thawk rawh se Mizo pawh an thawk alawm, khalai a thaw vang khan kan hlau hleinem. Maw? UN ah a thawk pakhat a awm avang khan UN kha control thei lo maw? Chuvang chuan a pawimawh zawk chu kan chanchin dik tak kan thlen kha a ni. Chuvang chuan min la hek zawk zui lai karah hian eng kan harh thei lo Mizo te hi a mak lutuk i sawi ta ila a sawitute hi min dem ta thin a nih chu. I hetah an party an tan avang khan keini kha a mimal ten min beih duh zel. Chuvang chuan kan chep ram leh hnam hmangaihtute hi Mizoramah. Aw, lai khanin kan inrawlh leng a maw? Engtiangin nge tunah Autonomous District Council an nei ta a, an awm ta a, eh an rights pawh an hre ve em em tawh a, an rights pawh an ni zir chawp ngai lovin kan Chief Minister in a hrilh vek a. Tlai chuanin hei hi eng nge ni ram te hi englo se engtiangin nge A awm a te chu an awm reng hrih dawn te pawn a lang ta. Engtiangin nge kan treat ang leh engtiangin nge eh tih lai kha Mizo ten kan tam hneh te pawh hi a tul vein ka hria lai velah khan. Maw khalai kha chuanin maw population ah chuan kan tluk lo i kan tluk dawn lo. Tunah an tlem avang hian Eh, pian kan tawng mai mai. Mizo growth rate maw kan pian pun dan a hi eh a chak lo a nih chu. Chuan kan CM khan ka sawi leh duh eh kan CM khan maw piah thei ni tawh lo a tih a sawi rual rual khan a state power a hre lo tihna. Maw? Tunah hian Chakma Autonomous District entir an state zawkin a hek thei ta a ni, thiat turin hma la thei ta a ni. I chulaiah chuanin. An vote an duh zel sia lo. Tunah Chakma Autonomous District Council hian Mizoramah feelings tribe angin nasa takin i ke an pen a, state sorkar tan pawh an hnawksak Kawngin ke pen se rei loh te an hriat theih mai ang, an nawr an nawr chuan. Chu lampang hawi lo chuan enge engtinge kan han ti ang, a tlawn a tlawn zawng an kal chuan engtikah mah kum sing khat pawh sorkar sen hriat dawn lo tihna a ni ta a ni. Awmzia chu kan treat dan tur chu an hi foreigner, an CADC pawh saw chhiah a ngai ni tih treating kan nei tur a ni ta a ni. Kan rilruah khan foreigner an nia duh leh Lawngtlai leh Lunglei engtinge kan tih ang Mara district Siaha district maw Saiha kan tih district hnuaiah sem darh mai mai tur anmahnia enge power neih tir chi an ni lo ta a nih chu. A hma bak chu CA Autonomous District hma bak chu UT maw? UT hma bak chu State. Kha kha nakinah anmahni hian ih Mizoram me pa bo daih mai ang tawh. Aw anmahni hian kha kha rawn tlin hun an nei ve dawn tlat a nih chu. Chuvang chuanin aw. Chuvang chuan he thilah hian kan harh a, kan treat dan hi kan thlak a ngai zawk ta nih chu. Mizote sukthlek ah hianin hnam dang hi an rawn tui tla ti ila a dik in ka ring a, a chhan chu hei khaw hrang hrangah pawh hian tui kuk veng, tui kuk khua tih ang reng deuh hi a tam ta hle mai a, hei enge ni patriotic deuh hlek a. a ram leh hnam vei zawng deuh hlek a hma kan lak chu pawimawh khawp mai a, hei Autonomous District Council meuh an nia Chief Minister in an right an hrilh kha a nia. Chu kan tuna Silsuri te pawh kha khalaia te pawh khanin vote an thlak hma khan vote an nei thei em a qualify em tih te kha zam hmasak tur zawk a ni ta a ni tung a. Chu chu sorkar ta sorkarin ram leh hnam a humhimna tur kawng a ni ta. An vote duh a, a vote neihna kha a dik em tih lam pawh ngaihtuah lova a Mizo te zawk hekna emaw an laka an hmuh dereh thei tura tawngkam hman ka chu Mizo nihna kha Mizoram leilung fa nihna kha a phatsan hneh hle tawh tih kha a chiang ta a ni. Keini chuan ram leh hnam hmangaihna kawng atangin kan sawi a, tumah mihring kha racist deuhin kan va ti a ni chuang lo va, marawh chu ram leh hnam issue ni vangin kha kha hnam ang tawpa sawi kha ngai hrih ta si a, tiraw? A dik alawm kha kha. Chuan chakma origin hi engtiangin nge engtik lai atang khan nge Zoram an awm a, no pun chho dan vel te leh khang lai vela kha zau zawkin min I lo chhuina atangin nang chu research lo nei thin bawk a. Ania Chakma ho hi British ho khan a hmang tangkai khawp a. Hetah Sylhet atanga tuna Assam lo ni tak Rangamati kan tih ho lai vel khulai thingpui huan te leh eng eng emaw ni British in ken rawn pen hun lai kum sangkhat leh zasarih leh sawmriat sawmsarih panga tih chho bawr vel khan hlawhfa maw atan Bengali leh Chakma an hmang nasa a nih chu. Tichuanin kum sangkhat zariat leh sawmsarih pakhat sarih hnih Lusai expedition ah khan British ho khan Heng chakma ho hi Lusai ram ah an rawn hruai lut chho tan ta a. Entirna tu hma chuanin sawng lunglei kan tih sawti lampang ho kha Bengal hnuaiah la awm a nih chu maw? Bengal kan tih chuan Bangladesh tuna mi a khuh lo tin zawn ta mai ula a fiah mai ta a. Khang hnuaiah khan a la awm ta a, khang hun lai chho khan heng chakma te hi mi tlem te, maw mi tlem te hi British khanin ei siam tih te leh eng eng mawni hnathawk tirhkah velah khan an rawn hruai lut a, chu chu a hmasa chu ni ta a ni. Tichuan kum sangkhat zariat leh sawmkua panga kuahriat tih chho vel khan an rawn insettle maw, an rawn awm nghet chho ve tan a mahse British khan foreigner angin min treat sak. Lusai Hills indigenous people maw, Lusai Hills mipui angin a treat lova, foreigner angin a treat a, tax pawh cheng nga an chawi thin. Chuvang chuanin an lo awm chhoh tan a chu kha kha a ni tam e. Kum sangkhat zakua leh pali chhiarpui te phei chuan mi tlem te chauh an lo awm a. A dik tak chuanin khami hnuah khanin dan lo a rawn lut kum sangkhat zakua sawmruk chho vel te leh khami hma hret te pawha dan lo a rawn lut an tam tur zia chu A hre chiang ta mai a nih chu maw? Aw. Nia, kan thusawi hi a bengvar thlak bawk a, a sensitive bawk a, inchhen pawlh vek kan nia. Chutih laiin hetiang ang kan han react ve kha a ni mai ta a. Chuan pakhat leh chu sawi pawh nuam lo a, lehlamah chuanin he CADC kan tih ang chi ho te, heng ho hi a thiah dan kawng hi a awm tawh lo ve. Tih hi Pu TBC a te leh Pu Hriata te ka lo kawmna atang pawn an sawi deuh ber hi nia. Chu chu nangin UN lamah te pawh i lo kal ve zeuh zeuh ta, a awm reng em ni tih lai velah kha keng deuh thei. A awmzia chu Nia, UN kan kal avang khan Pu Hriata tih dan tak kan hre vek a ni chuang lo a. FCAA chu sawi ka hri lo la tura. Ka sawi tum zawk taka chu UN in a rawn tih tura chu indigenous people a rawn ni ta Lusai Hills ah. Chu chu ina a en tura chu kan history maw record awm theih chin British era kan tih a kha en anga chakma an awm lo hrim hrim a. Chuvang chuanin kha UN atanga tir chuan a thiat a ni nghal mai. Sawi tam vak tur a awm lo. Chu chu heti laia lo independent kher pawh ngai lovang a. Ni lovin UN level atanga thlirna a ni chu maw UN mit atangin. Mahse tunah hian a kal leh si lovang a. Tunah hian enge i Chakma Autonomous District a thiah theih loh tih tawngkam an hmang thin hi chu vote duh vang te leh enge Sim ber ka hmang a, a tiang lo khawp mai. Thiah tum lohna rilru a awm vang mai mai ni ta a. Entir nan, kan state sorkarin nichinna ka sawi ang khan hei Autonomous District Council bik hrim hrimah hian eh Governor te Governor kan tih te an thu a, thenkhat chuan state in thu nei miah lo anga ngai te khan awm ta thin a ni. Amaherawhchu state hianin thu neihna tam tak a nei ve a nih chu. Hello. Ka hre thei e. Aw, chuvang chuan state hianin nichina ka sawi ang khan helai hian CADC kan siam a, an ni moral hi tha lo riau mai. Mizoram state tan an hnawk a ni. Discrimination a nasa a, eng emaw buaina eh ram leilung fate chungah buaina min thlen nasa. Tin, state thleng pawhin tiin ke pen tan ta sela vawiin atang te hian. A theih loh tih a theih a theih tih sawrkar awm ta se chutiang chuan ke pen se a theih loh tih chun mang ang khawp ang tawh a. A awmzia chu tumna tak tak a awm lo tihna a ni. Nichina ka sawi ang khan kan ukil thenkhat pawn zu kha enge tui an chantir thei tih fiamthu an sawi ang deuh khan thil kha tum chuan theih lo a awm lo nih chu. Umm. A dik chiah mai. Chuvang chuan kei chuan a thei ka ti tlat a ni. Umm he. In bei fat fat a, hun un fel a. Chuan awm ka tia accident te in tawk leh nghal a, ah mut hmunah che hlei thei lovin in awm zui bawk a, i vei dan tur a hriat ruak mai a, a hahthlak viau lo maw? Tom in pet ru fan fan thin em? Nia hei kan la kal chhuak thei lo mut mun atangin Zoram khawvel hi media reng kan lo hmu ve tho si a, rilru te a harh fim a. Zoram chhung mai ni lo in vei bawk si a, Burma lam unau, Chin ram zawng zawng nen, Bangladesh nen, Tripura Zampui Tlangdung, Assam, Zofate chenna maw? Tiang zawng zawng a lo ni a, a hahthlak ve thin a ram leh hnam vei hi kan podcast te pawh kan han ti khat deuh hlek ta chu nia chuanin han hrual mum dawn ta ila hei kan inkawm rei leh tawh a eh enge pawimawh zual han sawi hmai te nei em? A nia a pawimawh ka ti em em a hi chu Mizorama Mizo awm te hian kan hriat atana ka duh a chu hei lo hi ram kan nei lova America hian emaw Delhi sorkar khuanin helai sirah hian Mizoram rawn din rawh u eng tikah amah hian an ti ngai dawn lova. Chuan keini lo hi khawvel leilung pian tir ata Mizo tih kan awm hek lo a ni. Chuvang chuan kan ram leh kan hnam hi kan ngaisangin kan hum vek tur a ni a, kan ram leh hnam tider thawng thei zawnga India India sorkar dan a ni emaw, Mizoram state political party a ni emaw a vaiin kan hmualsuat ngam tur a ni, tawrh huamin. A chhan chu hei lo hi Mizo an awm lo va, hei lo hi Mizoram a awm lo. Khawvel awm chhung hian Mizoram hei lo hi khawi ramah mah sah thlak tur a awm tawh lo. Chuvang chuan kan ram leh kan hnam hi kan hmangaih hmasak ber tur an ni. I Pathian tih lohah chuan kan ti ve leh teh ang. Eng emaw vang mai maiin kan hralh mai mai tur a ni lo. Kan sawi hnawng tur a ni lo, kan hnam. Lam te, kan hnam tawng te, kan hnam politics te, kan traditional maw, kan culture kan tih zawng zawng heng hi kan sawi hnawng tur a ni lo keimahni hian. Mi in an sawi hnawng pawn hih huamin kan tang zawk tur a ni. Nia. A Chu dik mi khawp kawngah mai. chuan i harh chhuak teh ang u tih kha a pumpui atan khaikhawm nan kan sawi a ni e. Pawimawh khawp mai. Nia. Tumah ho ngaiin awm loh tur te ti ila. Pawimawh zen zen lo hi chu kan podcast dun kha tawh viau ram leh hnam hnuk khawih thei thil an lo sawi leh keuh thin sia chuvang chuanin tuna mi hi chu lo theih loh thil dam lo Mahni se nun pu nun felah khan han kawm a nia, a pawimawh ngang turah min ngaihthlak min ngaihsak turin a thlirtu mipuite pawh kan ngen cheu a ni tawh a. Awle, tikhan kan duh tawk phawt ang aw, lo dam la, Zofate tan hriselna tha tak nen i lo dam tha zel dawn nia aw. Awle, awle. Awle.